Christian van ram kong zo thu bung som ni le pakwana tin kamu manga chuan Christian le beise chuan mutluk na chu an pelta in kamua aram nuam tak cholna ram an ti chu an vatlenga chumi rama chuan boruak chu alo thiang ta em maya chumi ram chu kong chuan atan tlang ria chu te chuan reilo te chumi hmuna chuan an chola an han in ti thoveng ria chuta chuan savasham moi tak tak te an hria pangpar moi tak tak te an hmu boka churama chuan a chhuna zanin ni a eng renga chumi ram chu thina hlim kor pia lam dai ani a million bedong po in a thleng phalo a in arin hlelna in po chu tatang chuan lan po alang phalo chu tatang chuan an kalna tur khwa po alo lang thei ta a chumi khuwa mi then khatte po an tok tanwal hloma chumi lai chu van ram rivel ani to awangin pathian van tir hote po chuta chuan an leng fo thin ani chumi hmun chu mo le mo nei tu an in lom na hmun ani a mo nei tu in mo alom angin an pathian chuan an mani alom ani chuta chuan eile in tur po an du to lo chuta chuan an thil zon ber chu an hmuta ani tin khwa atang chuan oring takin zai on fanu hna chuan ngai te i chan damna alo thleng ta e alo man po aron kenge tiro u ti in au o an hria tin chumi rama mi te chuan an han awa mi thiang hlim lalpa chan him te chu an mu chuak ta e an ti a tin chumi hmuna an kal lai chuan ama ai khan an lo lom ta em maya khwa chu an lo hnai ta deuh dewa fia takin an lo mu thei ta a chumi khwa chu lunglu le tui kep lunga siam ani a chu kot lai te chu rang ka chaka luan vek ani a chung te chu ni in a chun tla sut maya chu te chuan Christian a chu a thlen chak lutuk chu a chaw ta deuh hiala beise ya po chu tiang bok chuan a oma chu wang chuan an han muri hleka kan mi do taka in hu chuan ama nga ya lunglengin an chaw der mai han tiang chu ti in mi te an cha chu te chuan khwa chu an lo nai ta deuh dewa wan moi tak grab mun tele thing mun moi tak tak te an vatlenga chumi hmun an vatlen chuan wan veng tu chu konga chuan alo dinga tin a hne na chuan heng grab huani tu ta nge ni le an tia wan veng tu chuan lalpa ta ania ama lom na tur le wan ram zong mi te ti lom na tura siamani atia tin wan veng tu chuan a hroi lo ta chunga theitui tak tak te chuan in ti harna turin ai tira tin lalpa len thin na tele a cholna hmun te a in tira chuta chuan an chola an muta a tin kamu manga chuan chuta an mut muna an thu soi chu kong tluana an thu soi zong zong ai po in tam zokin karing ani ke chuan mak kati em maya chutia mak kati em awang chuan huan veng tu chuan enga nge mak iti em le hemi huan theira ei chu hei hi adan reng ani atui em awangin an muthil po in ala tong tir chau thin ani atia tin an lo har chuan khuwa kal tur chuan an chuak le ta a nima sela ka sei to ong khan chu khopui chu rang ka chaka luan vek ani a chu chu ni in a chuna a eng em maya chu wang chuan an en thangam lowa nima sela a en theina turin thil pakhat a om le hlo ani chu te chuan an kal zela mi pani an puan rang ka chak angat le an mel ni anga eng an va mua chumi ta chuan khoi atanga local nge an ni an lo zota tin an ni chuan an rila tin chumi ta chuan an local na konga chuan khoya tenge an ria la om le thil har sa eng tenge an to an zot le a tin an ni chuan an hril le a tin mi ta chuan thil har sa pahnih chau to tur in ba kani chumi hnuah chuan khwa chu in thleng to ang an tia chuti chuan Christian le a thian chuan chumi te chu an hne na kal ve zel atan an soma tin an ni po chuan an rem tia nima sela an hne na nangma ni rin na nge in chang tur ani e an tia chuti chuan kongkhar lan theina hmun thlengin kal za ta in ka hmuwa bung somthum na tin chumi lui kongkhar ne na an in kara chuan lui pakhat omin ka hmuwa chumi lui kan na tur chuan leilon reng a om hau lo maya chuti chuan Christian le beise ya chuan chumi lui an han hmu chuan an mang ang ta hle maya
nima sila an mi kalpui te chuan in la kal ngei tur ani chuti lo chuan kawngkhar chu in thleng thei lovang an ti a chuti chuan kawngdang a awm le awm lo an sawta an ni chuan ome nima sila chumi kawnga chuan enoka le eliza chauh lo chu khowel awm tran tir ata tuma kal an phal lo ani to torot nu nung ber ari khuna chauh lo chuan tuma kal an phal lovang an ti a chuti chuan an ni thian dun chu an beidong ta hle mai a Christian alek phei chu a beidong le zuala an hoya nima sila lui pumpel na reng chu an mu thei lova tin mi te hne na chuan chu tui chu a thuk vek lo an zota an ni chuan a thuk vek lo ve an ti a nima sila an ni po chuan engtin ma an pui thei chuang lova an ni vek chuan lalpan in rin zia azir zelin a thukin a ponang an ti a chuti chuan tui chu an dai ta a an han dai chuan Christian chu apil tran tamaya a thian beise hne na chuan hei kapil ani tamai tui phone te poin min vur ta hlop mai atia tin beise ya chuan unau pa thlaphang su khai hei hi ka han rapa engma atilo athale mai atia tin Christian a chuan thina lungai na chuan min hual velta khoi zo le note tui luan na ram chu ka thleng zo ve don ta lo ani hi leo atia chu vele chuan Christian a chu thim na satak le la om na satakin aron bom ta a ama reng chu amu thei ta hau lo maya ti chuan aril ru te chu alo boi ta rum maya konglaka an kal laya thil lomom tam tak le nuam tak tak an mu te po a hre hlei thei talwa chumi luya chuan thi maya chumi kongkhar chu mulova om mai a lau ta hlia ti hi a thu sei dan manga te chuan alanga man laya a thil ti sualte van ram azon ma le azon nu te po a thil ti sual zong te wangin aril ruwa chuan boina na satak aneya chumi awang chuan thil hlawm pui phung le ram huai in lar a mu te chu aril ruin a hre chuak le a boi hle ani ti akianga lawm te chuan an hria chuti chuan beise ya chuan a unau pa chu a pom kang ta a chu harsa ati hle maya a chang phei chuan an han pil le dai thina an thi thel mai thilo deuh chawin an lo chuak le thina beise ya chuan unau pa kongkhat chu ka hmua min lo lom tura ding te po ka hmu e atia nima sila Christian a chuan nangma ani an nga ang chini nang zong ka hriat tir che ata beise na nget tak nein yom fo ani atia beise ya chuan nang po yom fo lom atia tin ani chuan o unau pa ka that chuan mi pui turin alo kal to da yang asin ka sual awangin heta hian minom tira min kalsan ta ani hi atia tin beise ya chuan unau pa midangte an boi angin an boi ve heklo ti thu kha i thei ngel ta der mai ani hi heng boina le mang anna i to te hi pathianin akal san ta che ti na ani leinem boina i to te chu pathian ring tak mewin ilung ngai le boina ama tena thlen na chang i hredon nge don lo ti fiana tur che ani zo kalom atia chuti chuan kamu manga chuan Christian chu alo lom ta deuh hleka tin beise ya chuan a hnena thamong takin omro khai Isua Kristan ati thiang lim to ache atia chu vele chuan Christian chuan ring takin o ama chu kamule ta tuite indai kai lai po in kei in nena ka omanga luite indai kai lai po in achim pil lawang chau atia tin an pani chuan an pau an ti khawa chumi nu chuan an mel ma chu vaukam an thlen ma lo chu lung ang main angoi tareng maya chuti chuan Christian chuan lei chu arap phata a chuta chin chu lui po chu apon ta zela tin lui chu an kai ta a tin lui rala chuan van ter ko pani an mani lo ngak an va mu a chumi te chuan lui ata an lo chuak chu chibai an lo bu ka tharau rongbol tu te kan ni a chan damna ro lo tu tur te rongbol tura tir chua kan ni an lo ti a chuti chuan kongkhar lampan chuan an kal ta zela tin chu khopui chu tlang sang tak chipa om ani a nima sela mi pani te chuan an bana an kai awangin harsalo takin an lon thaya an khovel puan te chu luya khan an hnu chia veka tui an dai ter lai kha chuan an la sin zela an han dai kai khan e ro chu
an lo sin ta lo ani chuti chuan chumi khawpui awmna chu chhum chim phak lo khawpa sang ni ma sela sam tak le rang takin an lawn chowa tlang teng tho tak maya chuan an chho zela an kalpa chuan chutia lui ata him taka an chuak theile an mani veng tura thian tha tak an lo nei le tak ngal wang chuan thlamuang tak le hlim takin an ti sia sia maya pathian van tir ko te nen an thu sai chu chumi khoro pui zia thu chu ani an ni chuan aro pui zia chu soi hlei thei ani love hei hi Zion tlang van Jerusalem chu ani a van tir ko chiar sen lo le mi thiang hlim te omna ani tuna hian pathian paradisa chuan in kaldon ani a chuta chuan nunna ting chu in hmu anga ara te chu in eyang tin chumi hmun in thlen hun chuan puanvar an singti rang chawa lalpa chu ni tin in polang chatuanin chuta chuan leya in omlaya in thil tuar ang lungai na te damlo na te thi na te in tuar to lawang thil hlui te chu aral ta sia tuna hian Abraham ate Isaac ate Jacob ate le zol nei te le pathianin sual lak ata a hroi chu zong zong te hna chuan in kaldon ani an ni chu tuna hian nuam takin anom der mai ani an ti a tin Christian le beisa chuan chu hmun thiang hlima chuan enge kan tiang an ti a an ni chuan in mang an thin a zong zong ate thlamuan na in nei to anga in lung ngai thin na zong zong ate chuan lom na in nei anga lalpa ta na in tur na le mi tui tla chunga in tong trai thin na ra chu in seng to ang rang ka chak lalu khum in khum anga mi thiang hlim mel chu in mu fo anga a dan pa ngai ang chia chu in mu ang ti sa chak lo na awanga har sa ti tak chunga arong in bol sak tok thina fakin hlim tak le lom takin in om to ang a mel in mu le a o in riat thei awangin in lom em bokang in thian te in ma local to te nen in lom anga in nuwa local te nen po in lomang puan ro pui tak in sin huna chuan a hnena in kalve anga tin ro rel na lal thut pa a thut huna chuan a kianga in thu ve ang thil tisual tu te ro arel sak huna chuan a kianga in om ve ang a mel ma an ni awangin tin to tro ri ne na alo ker le huna chuan a hnena in kir ve le ang chatuanin a hnena in om to ang an ti a chute chuan kongkhar chu an lo hnai ta hle a chuta chuan van mi te chu an mani mok turin an lo chuaka chu mi te hna chuan an kalpui van tir ko te chuan he mi te hi khovela an omlaya kan lalpa mangaya a ming thiang hlim awanga engkim kalsan an ni ani chuan an mani mok tur hian min tir chuaka chuti chuan lom taka an tlan tu mel an mu thei nan kan ron hruai ani an ti a chu vele chuan van mi te chu biram no nupui nei na roi the tora som te chu an ing a thole ti in an au ta chiam maya tin chuti lai chuan lalpa to torot ham tu te chu puan eng tak sinin an lo chuaka moi tak mai le ring tak mai in van thang ko krum rum khopin to torot chu an han hama tin to torot ham tu te chuan Christian le beisa ya chu chibai an buka an lo lom em maya to torot tum chung le na sataka awin an lo loma tin chutia an ti zo chuan an din huala then khat an malama an kala then khat an ding lama then khat an vei lama then khatin an hnung lama an chom boka chuti chuan to torot moi taka ham chungin an kalta a van chop hialin an mani mok chuan an lo thok emo ti ol ani chuti chuan an zawai chuan an kal tlang ta a an kalpa chuan to torot ham tu te chuan Christian le beisa ya chu an lo lom na sa jia en tir nan an ham maya chuti chuan an ni pani chu van tir ko te ole to torot rimoi tak tak an hriat awang chuan van an thlen ma pang chuan vana om ang mai in an in hria chuta tang chuan khua chu an hmurenga an mani lom na tura dar an vok te po chu an hria ni ma sila thil dang zong zong ai mai in chutianga an thian te nen chatuana chumi hmuna an om tur chu an lom na ber ani o tu ka in nge an lom na ro pui zia chu sai fe thayang le tu in nge ziak po ziak fe thiamang chutiang chuan kongkhar chu an han thleng ta ani tin kongkhar chu an han thlen chuan
kawngkhar chungah chuan rangkachakin hetiang hian mawi takin ziak alo awma a thupek zawmtu te chu an eng a thaw le nunna thing chungah chuan thu an neih dawn awang le kawngka ah chuan khua an luh theih dawn awangin tiin chute chuan kamumangah chuan vanthir kauh te chuan kawngkharah chuan an han luh tirin ka hmu a tin chuta an han luh chuan an chunglam atang chuan mosia le enoka te eliza te le midang ten an lo ena chumi te hnenah chuan heng vanram zomi te hi boralna khua atangin lalpa mangaina motorin an lo kal ani hi an ti a tin Christian le beise chuan an chhuat tir laia kawngkhara an lu theina tur le kha an ken kha chumi te hnenah chuan an han pe a tin an ni chuan lal hnenah an va pe a tin lal chuan a lo chiara a chiar zo chuan chumi te chu khoya nge an om a ti a tin a va pe tu te chuan kawngkhar pon lama sawn an ding an ti a chuti chuan lal chuan kawngkhar hon thu a peta a tu pawh mi fel thudik zawmtu te chu an lut thei a ti a chuti chuan kamumangah chuan Christian le beise chu lut ta in ka hmu a tin an lo vele chuan an lo danglam ta a pon mawi tak rangkachak anga eng an sin ta a tin tingtang le lalukhum kenga an mani ron pek tuma lo muak tu te pawh an om boka chung tingtang te chu an mani choi moi nan ani a lalukhum chu an lo ngai lut le ro pui zia entir na tur ani tin kamumangah chuan chumi khua dar zong zong chu lawm awangin an vole ta chu in ka hria tin an hnenah chuan kalalpa lawmna chuan lut ro an ti a tin an ni poin lal thut pha a thua le biram no hnenah chuan mal sawmna te choi moi na te ro pui na te ro rel na te chatuanin omro se ti hi ring takin sa in ka hreboka tin kawngkhar chu an luhna tura an hon lai chuan an lut chu ka han enzuia khua chu amakakin ni angmain a eng sut maya kotler zong zong pawh rangkachaka luan vek ani chutah chuan mi tam tak lalukhum kuma tum kau kengin rangkachak tingtang te nen fakna hla sadur dur mai hian ka han hmu a tin an zingah chuan thla nei te pawh tam tak an oma chung ho chuan chatlak lovin lalpa chu a thiang hlime tiin an au maya tin chumi zawa chuan kawngkhar chu an han khar le ta a kei pawh chuan chumi ka han hmu zet chuan an zinga telve ka chak em maya tin chutia ka thlir reng lai chuan ka hnung lam chu ka han le hoya lui kama finglawa local ka han hmu a nima sela ani chuan chumi lui kai chu Christian le beise har sa an ti chan ve po in har ati ve lawa akai ta thoi maya chuta chuan longkar tu pakhat beise bowa a oma chumi chuan alongin a hroi kai ta maya tin a ma mi te ti ang bok khan tlang chu alo lon chho ve a nima sela ama chawin a chowa hroi tu le lo mok tu pawh pakhat ma anei lo tin kawngkhar an thlen chuan a chunga ziak chu a han chiara tin an lo hon sak thoi ringin a han keka nima sela kawngkhar veng tu chuan khoi tanga local nge ini enge ken inei an lo ti a tin ani chuan lalpa min hmuwa chuan kan ein kan ina kan kothlera te pawh a zirtir thin a tingot maya tin an ni chuan lalpa hnena lu theina tur le kha an han dila ani chuan a ip te chu a han zonga a hmutalowa an ni chuan inei lo mo an ti a an zota nima sela ani chuan kam khat ma in a chang talawa chuti chuan lal chu an va hrila nima sela a va chuak du lawa Christian le beise hroi tu vantir ko te kha a kut le ke phuara kalbo pui torin thu a peta zoka chuti chuan an ni chuan an phuara tlang panga kawngkhara chuan an hroi luta chuta chuan an da ta a chuti chuan boral na khua ang bokin vanram atang pawh chuan hremhmun kalna kawng alo om ti ka hreta a chuti chuan ka han thanghara kamumang alo ni reng maya ngai thatu zong zong te in zawai chunga lawm thu kan soya